ruate sur tama enge mone uneu te awangin video kan upload lok theilawa tuntuma chuan Mizoram ina kan electric man dan le kan mamo zat angte khatiang kalmang khan thailand ve rim sim tumila kan thriat ve tan apoimo in ka hria bil kan ba ti te kan lei hlir ani ti te kan hre cham chi to kan soina salama social media lama te bil kan batna sat zia te po kan soina sa thin em maya kha te kha enge itlai Mizoram chunga kan mandan tlang pui hi ol samzong in han ta lang ve don ta ila kan electric lak lu te kan pek chhuat te hi ti hian control room atang hian fel fai takin alang thina communication a that line a that khachuan alang thei vek ani tuna kan muang hian tuna po hian ti hian luang mual te mel riat ti te ei kan muang hian alang thei veka chu kan man dan te kan lak lu dan te chumi substation atanga apek chhuwa zan te khatiang zong kha fel fai takin alang vekani hetilai a hian chiang takin en tura oma control room atang hian kan mamo zat te kan man chhuwa zat te a hriat veka wangin current kan man tam chuan shutdown ngai te khatiang te kha om thina chuta chuanin control room atangin alo langa kha hetilai tang hianin an lo control thiani control room duty te an boi em maya hemi hi lo vil ngar kha angai ve ani chuwang chuanin het control room an duty an lo mu le an lo hriat ang azir khan hemi kan electric pai then ngai ti te chumia chuan load shedding la ka ngai ti te kha hetilai tang hianin an hrevek thei ani ti kha han soima sata hetilai kan huang hian bota hian monitora hian alang veka aron lang veka kan man zat le chumi substation na pek chu zat ti te kha aron langa a en thei vekani chuan tuna po hian hei luang muala chuan 38.85 zuang tui in 23.42 ti te khati khan alang thadiat diatani a pek chhuwa khutilai tanga megawatt engzangian pek chhuwa ti te chuan hetilaya indoor atanga power house indoor atanga khitilai tanga an pek chhuwa zat te zuang tui atanga an pek chhuwa zat te ti khan hei alang diat ta kha chiang takin hetilai tang hian lo langa vankal solar hi communication line a chiata wangin a pek chhuwa zat hi tuna hian alang thei hrilawa voini hi khuwa achia voini hi jon ape chuak mu mal lo tura angai ta ila ni sat thata dana zirin ape chuak tamin ape chuak tam lo ve theya ape chuak that thei chuan megawatt soma tanga somni inkar som panga som puluk som pasari khatiang chhokha ape chuak ve thina chunama chuan chu champhai tlang dung hian an ring vek thei ani vena chunama chuan tunang chawa chuan solar hi kan hriat le tur chu chuna ba ka man thei lo ni backup om lo ti kha kan hriat telatan atha chuna ero chuan solar energy mangin champhai tlang dung lam khi chu anin maintain thei ani ti kha han hrele ta ila power kan lei khi he tilaya khianin Mizoram schedule ti khi hitan 23.22 megawatt kha kan lei ania voinia chuan Mizoram ina kan man ero chu 16.7 t megawatt ki tuna kan man mekani a chan chu he tilaya hianin i voini khuwa a chem ema ugas somni i shutdown tam takte line chia tam takte a oma ka bang khan atlem ve ani ti kha voini yang a hi chuan an hreta ila bokana chuti roi ro chuan line a chet lem lo hi chuanin i kan mang tam ve viwa phai atanga kan lak lu te po hi chuan mas e kan man lo tuna 20 megawatt somni pathum le point somni pahni an leya som pasari point somni an man hian hei tuna po asu ani asanga chang niama khatilai kan man bang jong kha ari ran mai chuang lova ni kha chung hrat chuak le emo khatiang khanin ti dan kha om vele zelani chuan kan man lo hi ti hian tuna chuan 5.45 megawatt
ti te ani le adang lam reng don ni hei hi chu kan man dan kha a sur renga entirna nang kan thre thiam dan chu ina po achangin induction cooker te kan ona achangin room cooler te kan ona khatiang khan kan current man dan kha o samjo hen soi taila adang lam ve reng ani chuan electric phai atanga kan lei hi kan lei aya kan man tam chuan choi kha atama a over chuan chuwang chuan kan man khop zan tur kha an lei da thina ni tuna kan huang po anga tang po hian a hriat theya kan man khop zan tur kha an hisap estimate an siama chuan chu an zu lei ta ni Mizoram man tur kha chuan khami kan man tura kan hisap ai tam kan man kha chuanin kami kan over kha chuan choi kha asang ani le ana chuan khami kan man khop zan tur hisap kha estimate khan siam ta a chumi chuan lei ta topani ma se kan man lo ho po hi china kan soya kan a thonin aluang ral mai chuang lovani ti kha kan hriat le tan i han ta lang le ta ila chuta chuan hetilai kan electric leite hi abo thlang na mem chu thil pakhat Mizoram hi ka in to ne lo lu tuk wang hian electric mana ka in seng na sa a tuna hianin kan tui khuwa nei that kan ram chunga chon tui rial ani a hi po hi 12% ba hi kan chang lawani kan lei tho ani kan ram chunga mi kha ke ma ni ngei kan lei le ani chu apoi kho mai hetiang te hi an khwa don khanin hetiang te chu agreement fel fai tak lo siam se kum chu ti za ta chuan Mizoram na pum nei ang ti te khan lo siam seng chuan kan pum bil ve thei mai tur ani avan kal solar po hi chu tiang tho chu ni company ta ani a kan lei tho ani chuwang chuanin power leinan hianin chum hi a sian hnem lo thei lo ani kan ram chunga kan thar ve ser lui ti te khu chu athar chuak tlem em maya kan mamo hun soma than hun khat po hi a pe chho zo me lawang khu chu Mizoram in kan power mamo hi kan full load a chuan line a that kim chuan megawatt sa som thum te ani thina a ai tam te in achang chuan ai tlem te po khom dana zir te po ani theya chuwang chuan kan rama keima nia kan pumbil te ve hi chu thar chuak mang lovani mini hydel project ti ang reng te dak te fur lai chawa man thei ti te Mizo pa in khwa thaina kho phalawa fura kho pel an tiang deuh chau kha ani hloma khang ho kha chu han thlir wang hian kan ram lo hruai to tu te khan kan hydel project te chu sum siam nan mai hian manga moni o ti tur hian alang ni hian ka hria mini hydel project man tlak tak lo siam teu ai kha chuan hydel project pa ngai te kha lo buai pui lo se tunang em hi chuan electric a hian kan har salowang ti hi rin thei ani a kan lei char hi tuna chuan angai hri ani ti kha kan hriat sama ni se han ta lang leila a chan chu kan lo hmalak to dan ten a zir lo po ani mai the ni tun thlenga hydel project tha min chom zo tur kan nei lo chan hi chu chuan chu ti laia karil ro lo lang le mai chu tuna hian sarkar hian a leita a ta chuanin subsidy in mi puin kan lo lei chhong le ani chuti chungpo chuan bil a to kan ti a kan phun thina thil a to chaka ni e bil po a to le ve veo to a chuwang chuanin company a pek te hi kan han support thina a soi thiamin an soi tak hi chuan a tha ni melana kan thle dual thin amai ro chu company in han la chia seng chuan tuna kan bil hi ale tin a sang hal don ani ti hi a chiang hala sarkarin subsidy amin pe chung po hian tuna asang kan te kan phuna company in aret ngai amin ron pe ani che chuanin mire theitan chuanin abuai thak viawang chuwang chuanin mipuite harila sarkar a reng hi le lama tak chuan sarkar tan phurit ni ma se mipuite tan hian ala thazok em ani ti kha ke chu ka ngai dan ani a enge in ngai dan ro chu ka hlelawa kha chu in ron soi zui venga in du chuan sarkar in la khian mi puin rol khai takin sarkar hi kan chhor ve ani ti kha ke ka ngai dan ani vena company in han la seng chuanin subsidy a kan lei thei hi kan lei thei to don lo ti kha a chiang renga tin
asiam le repair ti ang te po hi tun ang hi chuan achak lawang le zualana tuna po kan duangin achak lawani a company phei chuanin lep tum char chara thok ani rona a thok tam tak te pensionin an chhuak anga lak bel tak tak hi om karing to vak lova lo pek chhuale bila tanga an lak lu kha an chhut ve char char dona ta khan hlok tumaron ti an ni dona chuwang chuanin maintenance po hi le spare part po hi tuna hian a chezo kang ti hi ke karin dan ani a tun anga kan du thua sam lo em lai hian company han la che sen chon tuna hian a thalo le zualin ke chuan ka ringa a chan chu hlok tum kan soi tawng khan an ni a a en the tong tong chuan ti hian ni ro se ti te kha atam hian ka ringa chuan chon chiat rup te hi a thleng na sa tura hian ke ka ngai dana chuanin ka ngai ni kha thak zung zung ang chi te hi a chede ve ti a thak ang mai chi a chuan ala man the lom ti a man tur kha man tum chat na ril ru kha atam jok ka ringa an ei zon na ni a thatakin an ti ang ti kha chu ngai dan tam tak a om theya ke pon ka pom tho chu ti ruala ro chuan hlok tu ma ti ani an ni ti kha kan ril ruah hian hreta hlok tum an ni dona a tha ber ber man char char kha chu arin om fak lo ni chu wangin mi puin sarkar rol khai taka kan chhortlan theina chu electric ate thil dang apon yang kha tiang kha ni a chu bang chuanin privatize mi puidan chuanin phurit alai don chau ani ti kha kan soitel le du a ole ti jong kha tun tum video tan chuan ni le phot ro se